Awle, tun hunah ka pu Sata nen kan han inkawm leh dawn a ni a, a hlimawm, a ngaihnawm leh viau turah te pawh han ngai ila a tha nge. A ni le, ka pu Sat han thuhma zuai duh te nem A, tan hmain. Nei tawh lo mai ang, ngaithlatute tan te pawh a ninawm thei a, thuhma han neih duah hi kan thupuiah. Chiah mai. Lut nghal phawng ila ni mai lo. A nih chuanin tun tum kan thupui hmasa ber tur hi a hit viau dawnin kan hria. Nula chang it nei lo tiin kan han dah hei kan han ngaithla leh dawn a mi? Nia, hei hi sawi nawn a ngai reng mai a. An khua pawh kan khua atanga lam hla tak khawchhak hmarchhak lam khian nia. Ih an hun lai hian an khua chhuak pastor ina a sawi ka hriat a nia. Keimahna ka hmu ni lova a thusawi nah hian a sawi thin a ni. Sual deuhin thisen chhuak khawpin in la tang love tih a sawi nah hian ih a sawi fo a. Tin, kha sawitupa kha kan kohhran keini UPC NEI ah chuan kan district pastor te pawh a lo ni ve tawh thin a nia. Chu pa chuan sual deuha thisen chhuak khawp a tan a ngaihzia sawi fiah nan a tang lo te sawi a ngai a. Josepha a tang sual deuha a tan dan te a sawi a. Sual deuh atang lo a sawi tel bawk a, chumi a sawi naah chuan a sawi thin a. An khaw nula hmeltha deuh mai hi a awm a, hming pawh hi kan hre bel mai mai khawp a. An tleirawl chhuak a, hmeltha si a ti tuai nalh si a, hang ngaihno bei tawk pathlawi rual ngaihzawn duh zawng tak mai mihring hi a nia tia. Tin hmeichhia hi an rawn tleirawl chhuak hi Pathlawi lawm hlawh riau hian awm a ni. Heng khaw tinah hian kan nei vek. Tin, mi khual khua mi kan va hmuh pawhin hmeichhe tleirawl chhuak pathlawi inah kan mit la deuh mai mihring hi an awm zel a. Chutiang mi chu nia an khua an hlim a, an lam luih luih mai a. Thla hnih thla thum velah khan a rai ta mai ni awm asin mawle. Tichuan an raia a inkhawm kha chuan an lam hi chuan pathlawi rual te hi inkhawm ngai lo te hi an rawn inkhawm tuk tuk mai thin a ti. A khaw chhuahna a ni chu a sawi kan pastor chuan maw. Tichuan. Fa pai ta mai a, an pawm tlei a, kohhran a rawn ngheng hnai leh a han inkhawm a, a fa an kai a, a fa te pawh hi kaihpuitu hi a ngah khawp a ti. Tichuan an inkhawm leh kha pathlawi inkhawm ngai lo te pawh kha an inkhawm a tin mi han chiau au te hi a thiam a. A hmel han en chuan ler har hi chu ni si lo a ti. Zun hi a nei tha ve reng reng a ti a. An khua kha in za chuang daih khuan nia. Kan kohhran pawh keini ro rauh chuan kan kohhran thatna pawl tak a nia. A rawn inkhawm leh a, a fa an lamsan te pawh hian a fa hi hmeichhe lam ai hian mipa lam hian lo pawmsaktu hi a ngah zawk a ti. Pathlawi ho pawh an rawn inkhawm tha leh a, an lam leh hat hat mai a, a inah hian kan ri dur dur reng mai a, chuan rei vak lovah chuan thla hnih thla thum hnuah khan a rai leh a ti. Tichuan kan thu a sei a sei lutuk loh nan a fa chu an pawm tlei leh a. Kohhran a rawn ngheng leh a, ah inkhawm hi kan pung leh tak tak mai Sunday school hming dah ngai lo te pawh khan an rawn dah thar leh a, an lam leh a, ah an lam phei hi chuan pathlawi ho hrut zawng hian a va lam a, anmahni kai miah lo hian pathlawi hrul lam atia va lam kual thutthleng kar vela va kal hian kaih ngai miah lo hian an rawn lam nawlh nawlh mai a ti. Kan lawm khawp mai a, a vawi thumnah khan rei vak loh ah khan rai leh ta mai a, ka hau ta a ti. A hau tupa chu a hming kan sawi mai ange. Aaa hei kohhran hi rawn ngheng a ti hian kohhranin kan that pui teh reng chu nen kan lam luai luai a. I rai leh mai thin e, hei vawi thum ngawt a ni tawh a, engati em em nge mawn le ka ti a. A, ko Thanglian tan ik ka nei lo lawm mawle a ti e ti a maw? Pu Thangliana hian a thusawiina a sawi thin a. A tan duh miau lo kha chuanin a rai leh mai. Tang duh miau lo te chu mipa chuan kan tih leh mai thin kha ngai a maw? Chuvang chuan kan ik nei lo kan tia ni chu thupuiah. A ngaihnawm, a hlimawm thin hle mai. Engpawh ni sela, thupui pahnihna kan han lut chho leh dawn ang a, pahnihna pawh hi a hlimawm viau dawn a, pasal nei tur kan fawp hrep tiin kan han dah, hei kan han ngaithla leh dawn a ni. Nia, hei hi ka cousin fanu a nia, ka fanu nih ve tho chu. I nula senior lam deuh tawh hi nia, kan veng tlangval a zei lo ve tak tlangval senior lam tawh nen an innei dawn ta mai a. Chu nula phei chu kan cousin te fa mah ni se nula let lo tak mai. Awm chut chut hi nia, nula fel deuh mai. Kan khaw nula fel a kan sawi ve hat hi nia. Kan fate mahni seng ka fak a ni miah lo a, a nihna tak a nia. A ni phei chu hei min boral san tawh a. Nula hleiting deuh mai. Mizo nula ah chuan a hleiting pawl tak a ni. Ngo ver vur hi nia, an fiam ila a nui uar uar a. Keini thian li hi kan thianpa pakhat hi kohhran upa a ni lo va, ka thiante pahnih hi kohhran upa an ni kei ka ni bawk a. Midum khamah khian video Sangthuaman, Aibawk video Sangthuaman hna min pe a sing hnih leh Sangriat man min pe a. A thiante chu Kan inkawm ngeih a, nupui hi kan inṭawm lo chauh a nia, chutiang khawpa inkawm ngeih chu kan nia. A thluma al ei za an tih ang tak tak hi kan nia, kan thian li chuan. An hming pawh hi kan sawi nga hei kan thianpa pakhat phei chu min boral san a, vawiin thleng hian zan mumangah te pawh hian mangah kan hmuh chang te pawh hian khuaah la haratin a nupui te hi kan laichin inhnai vai tak An ni pawh hi a nupui te pawh hi ka fate pawhin ni an koh ngawt a nia. Tichuan chu chu pu in kan lam vek tawh mai nge. Pu zam lova nia ka nu phal pa hi Pu Lalsiama tunah hian ani chu UPC Kohhran upa Card Board Chairman a la nia. Chutih lai pawh chuan UPC upa kha kan ni vek tho a ni. Keini pathum kha. Tin kan Pu Lalfima Kan nupui te lai chen pa tin keimahni lam atang pawha inhnai vai tak ka nu hi ka ni tia an ko ania. Pu in kan ko va kan pu tur an ni miau a. Khilaiah khian video in hei Singhnih Sangriat man min pe a ka tia Sangtakua Sawmkua kum a nih chu. Khatih lai Singhnih Sanga kha chu thingtlangah chuan E tih tur kha la nia. Umm chinah kan inkawm tawh na BDO ten thianah min rawn neih zel ka tih kha. Tichuan Pu Thanglura a rawn thlak a, ani khan khilai midum kham khian zo a, Singhnih Sangaman lungrem tur min pe a. Ka thiante bulah chuan hei hna min pe a, ih lung la thiam kan nia, lungrem thiam kan nia. Umm mistiri rawi a ngai lo va, cement lei a ngai a, balu lei a ngai a, lung lei a ngai lo a khilai khamah tum kawrah khian kan lang a, ih i han thawk ang u. Amaherawh chu kan thawh loh ni na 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 chuan nakinah kan pawisa thawh chhuah ang ang hi, kan hlep ang ang hi inzat theuhin kan insem dawn nia ka tia thiante pawh khan lawm a ni. Min i va han a tak ang ti kan inhmangaih miau a, thian inhmangaihna hi a lo thuk khawp mai a. Tichuan kan han thawk za ta a, kan thawk kal chu ka ka len fanu chu veng hmawr a awm hian nia. An kawtah bulah hian a thawmhnaw zar hi a lo pho a. Pasal neih te i tum ve ngawt a, i pasal tur lah hi kiss te hi a zei dawn lo ropui siah kan tia. Nang ni ai chuan a zei zawk ang a ti khang lang a. Kan thian pazam lovan. A zei lo ang, kan zei nge zei lo kan han en chhin dawn em mi a ti a. In ngam leh min han kiss u la ti ngawt mawni. Kan thian ling kan hual bet a, kan man bet ta. A ni a tal a, a tlu a. An ka nu phal pa chuan an kiss tha teh alawm. In pa tur aiin ka zei em han. Chutah a ni, kan han thlah fel kha. Oi he mite hi an ti duh tak tak nia, an tih ngam pawh ka ring lo a, huat chi la ni si lo a, a tia hmui huh hluam khan a nawr tak tak a nia, a nu phal pa khan. Chuan a pasal tur pawh chu ih ka nu phal pa tupa a nia. Kan ho khawp a, kan thiannu te hian Kohhran upa in nih hi in awmna piangah hian in thum dur dur zel mai a, min ih upa hmun an hmu lo ang che u, in veng ve deuh rawh u, in ho lutuk te hian tia tleirawl han um rawn mai ching te hi kan nia, han man beh a engtin kan ti vak lo, khatianga han hmeichhe tleirawl han chhaih. A han um um rawn a han man bet mai chi te hi kan ni engtin chuan kan ti zui lem lo a. Chuan huat chi la ni si lo a a ti e han hawt e in ngam leh min kiss chu lai tia kan ngam a kan kiss chen mai lo an ti sia thian te khan. Kei chu mahni ka fa nu kha chu ni lo seng kei pawn ka kiss tho in ka ring a. Mahni fanu te em han tih kha chu a ni lo a a boral hma thleng hian kan han Keini pali kan han inkawm min hmuh hi chuan he mite pali hi chu an hur ngawt ang te hi min la thin a ni. Fate mah ni se la maw? Mahse in boral san ta a, chu chu mi pasal nei tur kar khat bak a ni tawh lo ang an inneih hma kha maw? An ki si hrep alawm. Umm engpawh ni sela a tuna Pu Sata thusawi kha hei Sangha Zakua sawmsarih bawr chho ah te chuan mihring nunphung kha a la hniam em em mai a. Khami mihring nunphung mil khanin an khawsa ve a ni, va hur herh vang kha a ni lem lo a ni kan ti ni chu khalaiah kan sawi fiah zuai ni ta sela a tha nge. Engpawh ni sela thupui dawtah hian kan han kal leh anga phu nge ramhuai lianpui ka hmu. Tih a ni, hei kan han ngaithla leh dawn a mi? Nia, hei hi phung hi a awm tak tak nge naupan laiin phung te an tia, ramhuai hi chu a awm tak tak a. Aw. Ih Bible pawhin a sawi a, thlarau sual hi ramhuai a ni mai a. Aw. Phung pawh chu ramhuai chu ni tho mai a. Umm phung chi khat, aw ramhuai chi khat sawina ah ka ngai mai a, phungpui nu te hi an tia, ih. Enge ni kan Mizo than thu ah pawh an tui a rawh a, Phungpui nu in a puak a tih te naupan laiin pi leh pu ten min hrilh thin a maw? A kum hi ka hre ta pek lo a, a tun ang te hian kan sawi leh ang tih te hi rilru in kan ngaihtuah pha lo a, kan pu te nen hian Inthenawm kan inkarah hian kawng sikul kawng step a kal thla a, an in a step lehlam khan in a ni mai a, a lehlam kha keini kan nia. Ih kan daikal in kha a tawp deuh hlek tawh a, anni daikal in lei lai thar khang lai te chuan pawnah ih daikal in kan lai a, khur kan lai a fit ruk Vel te fit nga vel a thuk te in thing kan kham phui a, a then chuan kan ek te lan hung loh nan lei te an chhung leh a, a chungah an ni kan pu te phei kha chuan thing tuai khan kham phui a, an rek pawp a tah khan kan em mai kha a nia. A kawngkhar ah pawh buara khang lai chuan quintal bag buara kha la nia, an zar a, a bangah dap A chhuah pawh ni lovin chawlhni tlai dar thum ah dar ni bawr vel a ni ang a ni a ta deuh ruai tawh thlasik lai a nia maw kan daikal in kha a rawp deuh tawh avang khan an inah leng kha kan nia Kan chawhnu inkhawm bang vaimim ih eng nge ni vaimim chhum lum. kan tia kan pi khan a chhum lum a inkhawm chawhnu inkhawm bang an ina kan han thu khawm vel kha ih a rawn that a kan ei a ka dai kal chhuak kha chu ni a tla hnai tawh ka tih chu thlasik lai a nia thlasik ah chuan li leh chanve vel hi Heng laiah chuan ni tlak dan in ka hria keini vengah hi chuan kan khawtlang khian kan chung tlang khian min hliah hma deuh thin bawk a, a khua kha ngui tawh hrim hrim a. Tichuan an dai kal inah chuan ka va dai kal a, ka thu fel chiah ek pawh ka la e thla lo. Ka ninhlim ka thu fel chiah kha thli bing hi hlam vel tur hian na deuh mai hian a rawn thaw phei a ni. An in atanga an daikal in kha ih pen 20 a tling lo ang a. Tichuan a bang chhak lam kha An a liang hian ping phui vek lo leh nghal a, fit khat dawn hi an ping phui lo va. Kha thli khan kha ka dai kalna an kawm an kawt zawl a rawn kal phei khan an in pawh chhem lo khan kha kawt zawl ah khan dai kal in rawn chhem tur khan thli na deuh mai kha a lo kal phei a. Chuan ka dai kalna kawngkhar pawh kha inchhung lamah a rawn nem lut a. Kha khatian ka lo nem bet a. Chutih rual chuan thli kha a kal liam phei a, daikal in piah te kha phui hnam chhe par kha awm phei thluah a, hnim kha a insawi phei bawk a awm phei dual dual a ni. Chuan ri pawh nei vak lo kha thli khan. Chumi chu chu ka la e thla hman lo a nih chu. Khatia hmun dang che si lo khalai bawr te hlam khat pawh tling mang lo thli bing rawn kal na deuh mai kha daikal ina leh a pelh phei hnu pawh khan daikal in hnung lam a a thawh phei dan en tur khan Ih kan ding leh hnuhnawh a, ka piah mual kha daikal in awmna mual piah ka nu phalpa te huan mual pawh kha khati te khan hlam khat pawh tling mang lo hian zim te khan tlibing kha kal phei a, kha thli a kal liam chiah ah khan ka thu fel ta, chutia ka thu lai tak chu A kawmah khan mihring taksa ang chiah, mahse mihring taksa ni si lo, dum ren run, mihring tak ni si lo, mihring taksa ang fu ka kim vek, palian pui mai fit sarih bawr vel a ni ang a, an daikal inliang kha A sang lai kha ka ban pha lo in ka hria. Fit vel ka ban a maw? Ka ban an daikal in kha ka ban pha lo deuh a, khami chung lamah khan a dar kha la awm tlat a ni. Daikal in kawmah khan a rawn kal dum phei zuah zuah mai ni, pen thauh thauh mai ni. Ka sawi thiam dan chuan electric eng a maw ni eng a maw kan han kal a, Kan thla a dum ta, chutiang chiah chu ni. Ih. A mak hle mai a. Chu chu a kal pheina, thli kal pheina zel khan a kal phei a. Hnim a kar phei te pawh kha hmui hnam thenah te chu awm thleng thleng a nia. Kha kha a kan phei tho tho thei tlat a ni. Mak ka tia chuan Ka dai kal pawh chu ka tlan lut a, ka sawi a, thli khan in kha rawn chhem em ka ti, thli a thaw reng reng lo an ti a, ka sawi a, a va mak tak ve mawn le an ti a, chuan va en loin awih loh chuan hei ih hnim a chhem te pawh saw awn phei lawm ka ti a, la awn phei thut a ni. Chu chu ih ramhuai kan ti dawn nge phungpui nu kan ti dawn kha thil kha a mak khawp mai. Aw thil mak ve deuh chu ni chuan pawh ni sela tun tum bik a zawhna hnuhnung ber tur han ni leh dawn ta sela hei hi nula leh tlangval tawm dun kan bih a chhip ah ka tham tiin kan han dah hei hi kan han ngaithla leh dawn. Nia hei hi umm sawmriat leh pali riat ruk tih vel kha a nih ka ring a khi tuna kan. Chutih lai chuan khi lai khian kan awm a, kan hemi kan in chhak mualah khian kan kawmthlangah hian hall a awm a, ih aw kan kawt chhakah hall bathlar hrulah hian kan in dang tir khan kan nupa te ar in fit 12 bial kha ka zauh belh a chohka tur mai chhenna tur fit riat vel hian ka zauh belh a tah khan kan in dang a. Kan in piah te chu ih thlang deuh chu thingpui hmun thelh hun hui ania ngaw hnuai thingpui hmun maw thiang lian pui pui thing lian pui pui hi a awm a mahse thingpui hmun ania sam fai reng ania thelh hun a a chhak deuh hall hrul chu ih mau tluk mau tak tluk vel tur hi ih vantlang ram kha a awm a chulai chu hulhu hi umm a tam a ni khang lai khan hulhu zik chawr no hi kan ei thin a tun hnu te hian hulhu te hi hei kan khuah pawn a rem zo tawh a ih thal chawhmeh hian a tui ve khawp mai a han chhum ila hmin lutuk ni si lo hian Saum te hian han bawl ila a tui ve em em a, kan te pawhin a tui em em a. Chu hall hrulah chuan kan in kha kawngpui atanga meter za a tling ang em aw ih hall awmna kha a tling lo deuh mai thei. A meter za tling lo ang ih meter 50 vel a niang. A inkhawm bang kha nula pakhat kha tlangval pakhatin chu hall thlang lam hulhu hmunah chuan an rawn inzui thleng thla an rawn inpawt thleng thla nge an rawn inzui thleng thla kan hre lo va. A thianpa hian a lo en thla a ni. An tawm dun kha. A hmeichhia khan a tawng kha a insum lo reng reng a. I hei hi chu kan inneih hunah ti tlat mai ni. Chuan a thianpa khan a en thla a, an awmna lai tak kha a hre fuh thei si lo, en hnai tum kha veh duk duk a. Kan nu leh kan nu nau i kan pi te in nen khan inngheng reng kan nia. Kan nu nu te leh kan ka nupui te nu fathum khan an va en thla ve a. An hmu hleih theih si lo a zan chim sia. Hulhu kar velah khan kein khang lai kha ka hre chiang ropui sia. Khang lai te kha daikal kan inthenna kan inthiarna kha a ni mai a. Daikal in pawh kha mumalin khang lai te chuan kan la nei lo a ramhnuaiah khan kan mawng ek thiarna pawh An mawng thianna pawh phui hnam chhe hnah te kha nia. A nula khan a mipa khan tih an tum thin a, kan inneih hunah kan inneih hma chuan mi ti duh suh a ti a. A bawp hi a khawkherh tlat mai ni tur a nia. An thum an thum mai a, kei khan nge maw mi khatin va tin va tiin thawm te hriang a, a nula kha kha vang atang te pawh ni thei a ka ti a. Lo kal ve mah te an ti a. Ka va kal ve ta lawm kei pawh chu. Ka chang zet kha maw. Ka va kal hnai a, a thianpa khan ani a thianpa kha chuan Khaw area mah ni se a kal ngai loh na lai ania a hre chiang lo kei chuan ka hre chiang a an thawm awm na lai pawh kha ka hre chiang a ih ka va kal hnai a a thianpa khan kal hnaih tum hmuh hnaih tum khan a rawn veh phei kha kan en thla ve tih hre si lo khan Hulhu buk hnuaiah khan rawn kun than than kha chhip samah ka lo tham alawm. A tle ri chiah lo a, a phun kha chu phun a hlau lutuk kha. Chuan kei khan kan han inhmu ta, a beng bulah khan kan hrilh ru a. Chuan ka tawlh thlang thla ta, a nula pawnfen tlangah te khan ka lo pawh pui thin a. Enge ni min pawn min pawh thei te min hmu thei chuang si lo ka bawk phek a maw? Kha nula kha a rinawm ka ti a. Vawiin thleng hian chu nula chuan u tak en a mi en ve hi nia. Vawiin thleng hian mi nu mi pa a ni tawh chung hian Ka ngaisang khawp mai kha nula kha maw kha nu kha. E a ropui. hle. Khatiang thleng thleng a rawn pawt thla thei tawh. Pawh a ngaih pawh ka ring lo va, a hmeichhia pawh khan a duh ve tho niin ka hria. Kan inneih hunah ih mi down tum duh suh i thei chuang lo ang. I duh leh ka hnute te chu khal rawh ti mai maw? A hnute te kha chu phal lutuk, hnuai lam kha chu phal tlat lo. Tin khami kan sawi lai khan Kan khaw thenawmah hian kan ti mai pek ang e. A ni, a nupui rutupa pawh hi ih kan thianpa tho a nia, Aizawlah chuan a awm daih tawh a, sawrkar hnathawkin. An khua atanga KM 14 vel niang a, nula ru a. Kar khat a kawl a, a ti thei miah lo. E, a fa mak ve, in ruk tawh ber chu. Zan tin a sual a maw? Aw. Chu chu amah ka thianpa a rutu pa ni lo. I chumi farnu chu nupuiah a nei a. I Chu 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 pa chuan ih chu pa chu inkawm ngeih tho kan nia. Chutiang thawm ka hriat avang chuan ka zawt ngat a ni. Ni ngei e, keini pawn zan hnih zan thum kan ngaithla alawm. A duh lo reng reng. Kan inkut suih hun a ti tlat mai nia tia maw? Inkut suih hma khan ru thei mah se ih kha kha a phal tlat lo. A hawng leh thlawt. A neih pawn in nei ta lo a maw? Thil mak ve deuh mai ni. Chu chu nu chuan pasal dang te pawh nei a, pasal dang a nei a, fa te pawn nei a. Mak deuh a ni, ruk theih si, kem 14 vel daih hla, khawkar lam hla daih mi ru theih si te kha chu kar khat an inkawl a. A hawng leh thlawt alawm. Mak ve hle mai a. Umm pawh ni sela a tun tum part bik atan chuanin ka ti chin ka han ni leh ta sela.